Pathian thu thiang hli milongai thla ang u lalte pahni na bungkua atangin Israel lalatan zehua riak thi ani tin zolnei Edison zolnei ho fapa te zinga pakhata kova anena ipuan vengla he riak bom hi kengla ramot gilit khuwa vakal ro iwa thlen chuan nimsia fa zeho safata fapa zehua wazong chuak langin valutla a unau te ho zinga ta ko chuak la pindan chung rila lu puiro ti chuan riak bom hilala alua leilangin lalpan heti hian ati Israel te chunga la la riak ka thi ache ti in tiro ti chuan kong hongla tlan chuak ro omrei su ati a chu ti chuan tlangwal zolnei tlangwal chu ramot gili ta chuan akalta a tin awa thlen chuan ngai te sipai ho tu ho an lo thu khoma tin ani chuan sipai ho tu inena thu cha soitur ka nei ati a tin zehua chuan atu beran hna hian nge ni ati a tin ani chuan nangma hna hian ani sipai ho tu ati a tin athowa ina chuan aluta tin alua riak chu aleya anena lalpa Israel te pathian in heti hian ati lalpa mi pui ho Israel ho chunga la la riak ka thi ache ka chia hlo zol nei te thisen le lalpa chia hlo zong zong te thisen phuba chu zeze beli laka kalak theina turin ipu ahaba chung te chu iti boral vekang ahaba chung te zong zong chu an boral vekanga ahaba atang hian mi pafa to phot chu Israel ramami khuwa khirle khirlo po kati boral don ani tin ahaba chung te chu nebata fapa zero bo ama chung te le ahiza fapa ba asa chung te angin kasia manga tin uin zeze beli chu Jezreel khop kul bula an eyanga aphum tu reng reng an omlawang ti in ati a ti chuan konga honga atan chuak ta a ti chuan zehua chu apu puipa te hnena chuan alo chuaka pakhat chuan a hnena thalam thu em ni le kha mi apa kha engtizia a I hnena local nge ni le ati a tin ani chuan an hnena in riat mi ani a athu soipo kha in ria alom ati a anni chuan hrete su e min han hrilte khai an ti a ani chuan hetiang tak hian min ti alom mole lalpan heti hian ati Israel ho chunga lalatan riak ka thi ache ti in ati a ti chuan mitinin an puan chu an hlip mok moka kailon chunga an pha sak ta thewa zehua lalani ta e ti in totoro tan ham ta a chuti chuan nimsia fa Jehoshaphat fapa zehua chuan zorama chu aphiar ta a Surialal Hazaela awangin zorama le Israel ho zong zong chuan ramot gilit khwa chu an venga lal zorama ero chu Surialal Hazaela nen anin beina a Suria mi ten an hliam kha Jezreel khwa a intidam turin akir le ani kha tin zehua chuan kalamatang inni chuan tuma reng reng Jezreel khwa a heng thu hi soi turin khwa ata hi kal chhuat tir su ati a chuti chuan zehua chu tolai lira achuanga Jezreel khwa a akala zorama chu chuta chuan amu ani a tin Judalal ahazia po zorama kan turin azuk kala tin Jezreel kula ral venga dinga ani chuan zehua ho local chu a han hmu a mitam tak ka hmu e ati a tin zorama chuan sakor chung chuang mi an mani hmuak turin vatir la thalam thu em ni le vatite se ati a chuti chuan mi pakhat sakor chunga chuang hi a hmuak turin avakala lalin heti hian ati thalam thu em ni le ti in ati a tin zehua chuan thalam thu chu nanga lo hria tur enge omni ka hnunga hian vakal vero ati a tin ralveng chuan kan mitira chuan an hnen chu awathling nge ya nima sela alo kirle ta ho lo mai ti in hrila ti chuan mi pakhat sakor chunga chuang hi atir le a chumi po chuan an hnen awathlenga lalin heti hian ati thalam thu em ni le ti in ati a tin zehua na changa thalam thu chu nanga lo hria tur enge omni ka hnunga hian vakal vero ati a tin ralveng chuan ani po in an hnen chu awathleng nge ya ani po chu alo kirle ta ho lo mai tin a khaldan po nimsia fapa zehua khaldan chi ani mi a ang mai na khal thin ani ati a Israel lal zorama an that tin zorama chuan bo sai te u ati a
tin atulai lir chu an buat saya tin Israel lal zoramale Judalal Ahazia chu mani tulai lir ve in an vachuaka Jehua muak turin an vakala Jezreel mi nabotha huana an va hmu a tin zoraman Jehua a han hmu chuan heti hi ani a thalam thu em ni le Jehu a han ti a tin ani chuan lo changa inu Jezebeli hian uire le doi a chin na sat chung hian thalam thu enge om theyang ati a tin zorama chuan akai hera atlana Ahazia hne in bum na a omani hi Ahazi ati a tin Jehua chuan a thalngul chu a thei pato pina kuaya zorama dar le dar inkara akapa thal chu alunga alut tlanga atolai lira a optaroka tichuan Jehuan asipai ho tu bitkara hnena pomla Jezreel mi nabotha huan hmuna paitharo mana nang nena apa ahaba hnunga kan chuan dun laya lalpan he phur hi achunga anga reng ani kha lalpan nimina nabotha thisen le afapa te thisen ka hmunge ya lo mati kha tin lalpan he mi hmun nge ya hian ka thungrul don chi ani ati le kha chuti chuan lalpa thu angin pomla he mi hmuna nge hian paitharo ati a Judalal Ahazia anthat nima sela Judalal Ahazia an chu ahmu chuan huan in lama Atlanta a tin Jehua chuan a uma ani po tolai lira khan thatngal ro u ati a ti chuan iplim khokyang gur chhona a an beya tin migido khuwa a atlan luta chuta chuan athita a tin mi te chuan Jerusalem khuwa a tolai lirin an kalpuya ama thlana apile pu te zinga Davida khopuya an phumta a ahaba fapa zorama kum som le kum khat alal kumin Ahazia chu Juda ho chunga alal trana lalnu Jezebeli an tihlum tin Jehua chu Jezreel khuwa a avalu chuan Jezebelin alo hria a ti chuan amit te alo hnoya asam te alo cheya tukvera ada ka tin Jehua kulkongka a alo lu lai takin thalam thu em ni le nang ma ani pu te thattu Zimri pa alo ti a tin ani chu tukver lam hoi chuan a handak chowa tunge kalama tang chau tunge ati a mitil re pahni emo pathum emo hi alam hoin an lo dak chuaka tin ani chuan han the thlaro u ati a chuti chuan an the thla a thi chuan bangle sakor te chu a per ngwai maya tin ani chuan alo chila tin aluta a ein a ina an chedong nu kha wangai venta ula va phum ro u lalfanu ani sia ati a tin phum turin an vakala nima sela alu ru te ake bor te ake pha bor te ngot lo chu an va mutalawa chuti chuan an local le a an ron shrila tin ani chuan hei hilalpan achia hlo tisbe mi Eliza manga Jezreel kulbula uin Jezebeli chu an la eyanga Jezebeli ruang chu Jezreel khokul bula huana ek dur ang mai alani anga ti chuan hei chu Jezebeli ani a an ti lo nan ti thu asoi kha ani hi ati a bung somna ahaba thla te an that mang ahaban Samaria chuan fapa som sari ania tin Jehua chuan Samaria Jezreel kho ho tu upa te hne na le ahaba fa te lo en kol tlei tu te hne na chuan hele kha hi in hmu vele in pu fa te chu in hne na an omani a tin tolai lirte sakorte kulpui nei khwa te po ral thuam na nen in neya chuti chuan in pu fa te zinga mi a thaber le a fel ber jong chhuak ula apalal thuthenga thuttir ula in pu chung te do chu do pui ro u tia ziak le kha thona nima sila anni chuan an hlau te em maya ngai te u lal pahni po khan an chel to lawani a keinin engtin nge kan chel te lulang an ti a tin lal in chunga ho tu berte khopui op tu te upa ho te naupang ho lo en kol tlei tu te nen chuan Jehua hne na ichhia hlo te kan ni e ti tura min hrila piang chu kan ti zelang tuma lala kan siam lawang nangin tha iti angin ti ang che ti in mi an tira tin an hne na kalama tang in ni a ka thu in oi don chuan in pu fapa te lu hanla ula naktu kheti hun ma hian Jezreel kho a ka hne na lo kalang cheu ti in le kha athun le a lal fapa te chu somsari an ni a khopui milian ho anma ni en kol tlei tu te hne na chuan an oma
tin lekha chu an han hmu chuan heti hi ani a lal fapa te chu an mana asom sari chuan an thata an lu chu bom ranga an da a zestril khua a anena an thon ta a tin zual ko walo thlenga lal fapa te lu chu an ron lata e ti in ashila tin ani chuan kullu na kong kabula mun ni a tiang khom ula naktu thlengin omro se ati a tin atu ka chuan heti hi ani a avachhuwa ka adinga mi zong zong hne na chuan mi felin ni e ngai te u kapu chu ka phiara kaloti hlum ta taka ani le heng ho zong zong hi tu tha nge ni lalpan ahaba chung te chungchang thu asoi lalpa thu chu leilunga hian aluang ral hlek lawang ti hi hre ro u ti alalpan achia hlo eliza manga asoi kha aron hlenta ani hi ati a chuti chuan zehua chuan zestril khua a ahaba chung te la om zong zong le amilian zong zong le athian zong zong le apui thiam te chu pakhat ma zo asak hlek lovin athat fai veka tin athova achhuaka samaria akalta a lal ahazia chung te an that zehua chuan zudalal ahazia unaw te kho a hmu a tu te nge in ni ati a tin an ni chuan ahazia unaw te kan ni a lalfa te ho le lalnu fa te ho chi bai kan zuk buk don ani ti in an changa tin ani chuan anungin man ro u ati a ti chuan anungin an mana beram hmul me na in khurbula chuan an thata mi somli le pahnih zet an ni a pakhat ma azwa lo ahaba chung te zong zong an that tin chutata achhuwa hnu chuan rekaba fapa zehona daba ama hmuak tura local awa hmu a ti chuan chibaya buka a hnena ichunga ril rudik tak kapu ang hian ril rudik ipu ve emu chu ati a zehona daba chuan pu e ti in a changa ani le ikut mi han pete ati a ti chuan akut chu a han pe a tin ani chuan a hnena atolai lir chhunga a kai luta tin ani chuan ka hnena local vela lalpa ta na thahnem ka ngai zia hi han hu ve te reng khai ati a chuti chuan atolai lira a chuan tir ve ta a tin samari avathlen chuan ahaba chung te samaria la om chhuna te chu ati boral zo vek ma lo chuan a that zela eliza hnena a soilal pa thu ang nge khan baala betu te an that tin zehua chuan mipui ho zong zong chu a ko khoma an hnena chuan ahaba khan baala rong hi a bol hlek chau ani a zehua ero hi chuan nasa takin ania a bol don ni chuti chuan baala zol nei ho zong zong te a betu zong zong te le apui thiam zong zong te ka hnena hian han ko khom te u tu ma kim lo su se baala hnena hian in thoina ro pui taklan tur ka neya tu po akim lo apiang chu anung hlek lawang ati a nima sela zehua chuan baala betu te chu ti hlum tumin fin vervekin ati ani tin zehua chuan baala hmingin kut puisiam ro u ati a ti chuan chu an than vel ta a tin zehua chuan Israel ram zong zonga a thon vela ti chuan baala betu te zong zong chu an lo kala tel lo reng reng an om lo tin baala ina chuan an luta tin baala in chu kongka atanga komchar thlengin an khat mur maya tin in thuam na puan en kol tu hnena baala betu zong zong te hi in thuam na puan han lak sakro ati a ti chuan in thuam na puan te chu aron lak saka tin zehua chu rekaba fapa zehona daba nen baala ina chuan an luta tin baala betu te hnena chuan heta hian baala betu te chau lo lalpa mi te hi an lo om ve da ange zong ula envel te u ati a tin in thoina tele halral thil hlan turin an lutta a zehua chuan pona mi somria talo din tir to renga heng in kutaka pek che u hi tu po an chhuwa vai chuan a chhuwa tu chuan anun aya ama nun na chu acha nang ati a tin halral thil hlan a hlan zo vele heti hi ani a zehua chuan veng tu sipai le an ho tu te hnena valut ula vathat ro u tuma chhuwa tir su ati a tin khandain an sat chiama tin veng tu sipai le an ho tu te chuan an pai chhuaka tin baala in chhungri la chuan an lut zela tin baala ina milem te chu an la chhuaka an hala tin baala lungphun chu an ti chima baala in chu an ti chhia a dailen na ina an hmangta a tun thleng hian an la hmang ani
tiang chuan Zehua chuan Israel ramata Baala chu ati boralani nima sila nebata fapa Jeroboam sualna Israel ho te thil ti sual tira ati te chu Zehua chuan aban chuang lo chu Bethel khwa le dan khwa a rangkachak bong no lem te biak ani tin lalpan Zehua hne na kamitlung taka thil iti awang le karil rudu thusam ang taka ahaba chung te chunga iti awangin ifapa te chu chhuan li na thlengin Israel telal thu thenga an thu ang ati a nima sela Zehua chuan lalpa Israel te pathian dan chu athin lungjong zongin apom lova Jeroboaman Israel ho te thil ti sual tira ati sual kha aban chuang lova Zehua athi chung lai chuan lalpan Israel teram chu ati zim sak tanta a ti chuan Hazaelan Israel ramzong songa chuan a hne zela Jordan atanga chhaklam Gilead ramzong zong Gad hote Reuben hote Manasseh hote Arnon ruama Aroer atanga Gilead le Basan ram thleng rakin Zehua chanchin dangte athil ti zongzong te athil ti theizia zongzong te chu Israel telalai thuziak na buwa chuan a chuang ani lom ni ti chuan Zehua chu apile pu te hnena chuan amu hila Samaria khua a an phum ta a tin afapa Zehoa haza chu a ai o inalal ta a tin Samari rama Israel te chunga Zehua ro rel chung chu kumsom hni le kumriat ani bung som pakhatna Zudalal nu athali Ahazianu athalina fapa athi ti alo hriat chuan athova lalfa te zongzong chu athat veka Ahazia fapa zo asa ero chu lalzorama fanu Ahazia faranu Jehosebi chuan lalfapa an tha te zinga ta chu ashruai bova a enkol tu nen khumpin dana a omtira athali mu theilo turin an thokru a ti chuan tha ani talova tin ani chu ama nen chuan lalpa ina kumrukan biru a ti chuan athali chuan chu rama chuan ro warel ta a tin akum sari na chuan Jehoiadan keret mi tele veng tu sipai te zinga mi sipai zaho tu te chu ako tira lalpa ina anhne na ashwai lu tira tin anhne na thu athunga lalpa ina chuan chia acham tira lalfapa chu a entir hloma tin ani chuan inti tur chu hetiang hi ani inzinga cholni a local tur te hi mun thuma thina mun khatin lal in chu invenga mun thuma thina mun khatin lal in chu invenga nga mun thuma thina mun khat chu surkul kongka a in omanga mun thuma thina mun khat chu veng tu te hnung lama kul kongka a in omang chu tiang chuan in chu invenga nga adang tu a in om tur ani inzinga pol hni cholni atrin tur zongzong chuan lal kyang vela lalpa in chu invenga nga tin mitinin hriam hreikengin lal chu in hual velanga tu po hual chunga lo lu ta piang chu lo tha zel turani lal chu alut le achhuak chu zui zel ro u ti in thu a pe a tin sipai zaho tu te chuan puithiam Jehoiada thupek angzong song chuan an ti a tin mani ho te theu cholni a local tur te le cholni atrin tur te chu an hruaya puithiam Jehoiada hne na an kala tin puithiam chuan sipai zaho tu te chu lalpa ina om lal Davida feile pho te chu a pe a tin veng tu sipai te chuan hriam hreikeng thevin in ding lampang atanga vei lampang thlengin mai cham le in hrula chuan lal chu an din hual mupa ti chuan lal fapa chu aron hruai chhuaka lal lukhuma khum tira hriat tirna thu chu a pe a tin lala an siama hriak an thia an kutan benga pathianin lal ber hum him ro se an ti a tin veng tu sipai tele mi pui ho te thom chu athalin alo hriat chuan lalpa ina mi pui te zinga chuan avakala tin a han ena ngai te lal chu dan angin ban hrula alo dinga sipai ho tu tele to torot tum tu te chu lal bula an dinga tin chu mirama mi zong zong chu an hlim ema to torot an ham chiama ti chuan athali chuan apuan te apot thlera phiar rukna anita ti in a awa tin puithiam Jehoiada chuan sipai te chunga ho tu aruat sipai za ho tu te chu thu a pe a an hne na sipai ho te kara chhuati ro u tu po azuya piang chu khandaya sa hlum turani ati a puithiam chuan
lalpa ina zong tha tur ani love alo ti to si a chuti chuan kong an kiana tin sakor lu na konga lal ina akala chuta chuan ani an tha tak ni puithiam zehoya dan thuthlung asiam thar tin zehoya da chuan lalpa le lalle mi puite kara chuan lalpa mi te an lo ni na tur thu athlung ta a lalle mi puite kara po tin chu mirama mi zong zong chu ba ala ina an kala an ti chima an amai cham te le alem te chu an ti som te pa ba ala puithiam matana po mai cham bula an thata tin puithiam chuan lalpa in veng tu ho tu te arwata tin sipai za ho tu te teret mi te veng tu sipai te le chu mirama mi zong zong chu a hruaya lalpa in ta lal chu a han hruai thla an han hruai thla a veng tu te kongka alu tin lal ina an kala ti chuan lal ho te lal thu thlenga a thuta a chu ti chuan chu mirama mi zong zong chu an loma tin khopui chu buai lovin a om ta a tin athali chu khandain lal ina an thata zeho asa chu ro arel tan lai chuan kumsari mi ani bungsom pahni na zudalal zoasa zehua kumsari alal kumchuan zehua sa chu alal tana Jerusalem khua a kumsomli alala anu ming chu zibi bir seba khua ami ani tin puithiam zehoya dan zo zehoa sa chu azer tir chung zong lalpa mit mu a thil tha ati thina ama ero chu mun sang te zong the thang bo ani chuang lo mun sanga te chuan mi te chu an la in thoin rim tui an la hal reng thin tin zehoa san puithiam te hna lalpa in a lak lu thil ser tlan na sum zong zong chiar to te zinga kalapiang te ta na tuk an nun tlan na sum te tu po in lalpa ina lak lu an phal sum zong zong te chu puithiam te nan hmel hriat te hne na tangin lo la theu sela ti chuan in chhia a chelaya piang siam ro se ati a nima sela heti hi ani a lal zehoa sa chu kumsom hni le kumthum alal hnu po in puithiam te chuan in chhia chu an la siam lo fowa ti chuan lal zehoa sa chuan puithiam zehoya da le puithiam dang te chu akowa an hnena inga tinge in chelai te hi in siam lo tuna zong in hmel hriat te hnen ata tangka chu la to su ula in che siam nan pe chuak to zo kro u ati a tin puithiam te chuan mi te hnen ata tangka lak to lo le in chelai te siam tu ni lo chu rem an ti a ama ero chu puithiam zehoya dan bom ala a chhina rek popa lalpa ina lua ding lampang mai chambula a hunga chuta chuan lalpa ina tangka lak lu zong zong chu kong khar veng tu puithiam te chuan an la da zela tin heti hi ani a boma chuan tangka atam ta hle ti an hria tin lalle khaziak tu le puithiam lal ber chu an han kala an funa lalpa ina tangka umchin chu an chiara tin an tangka chiar chu na thok kho lalpa in satu te chunga ho tu te an pe a anni chuan lalpa in beitu themthiam te le in satu te hloa te lungcher tu te le lung lai chuak tu te hloa te lalpa in chelai te siam na tur thing le lung chera te le in siam na na mamu apianga te an mang thina ama ero chu lalpa in chunga an tangkarun lak chuan lalpa in atan tangkorono te khonwar puan che na te mai hun te totorot te rangkachak bungbel te tangkaro bungbel te an siam lo na thok tu te an pe thina anni chuan lalpa in siam nan an mang jok thina ni tin na thok tu te pe katana tangka an volunteer te po kha an en zui pui chuang lem lo anni chuan rin om takin an ti si thina bo chiat thoina thil hlan tangka le sual thoina thil hlan tangka te chu lalpa ina chuan an la lut lo puithiam te pual ani ti chuan surya lal hazaela chuan get khua a han beya a han la a tin hazaela chu Jerusalem akal zela tuma tin zudalal zehoa sa chuan zudalal apu te ho Jehoshaphat te Jehoram te ahazia te lo hlan to thil ser zong zong le ama thil ser te le lalpa inami le lal ina roda khom na ami rangkacha kom zong zong chu ala veka surya lal hazaela athona ti chuan Jerusalem chu a hoisan le ta a ti chuan zo asa chanchin dang te athil ti zong zong te chu zudalal te lalai thuziak na buwa achuang ani lom ni
tin ami te chu an thova an phia ru a zo asa chu sila pan chukna konga milo ina an beya an ti hluma ama mi simea thi fapa zozakara le somera fapa jehozat bada ten an that ani tichuan apile pu te zinga davida khopuya an phuma tichuan a fapa amazia chu a ai o in alalta a bungsom pathumna Israel zehoa haza zudalal ahazia fapa zo asa kumsom ni le kumthumalal kumchuan zehua fapa zehoa haza chu Israel te chunga samari khwa an alal tana kumsom le kumsari alala tin lalpa mitmua thil thalo tak lalpa mitmua thil thalo tak ati thina Israel ho te thil ti swal tira ati nebata fapa zerobo ama swal na te kha ching ve a akalsan le talo tin lalpa chu Israel te chunga chuan a thinrim ta ema ti chuan surya lal hazaela kuta le hazaela papa ben hadada kuta chuan apeta zela tin zeho a haza chuan lalpa hne na angen chiama tin lalpan athu chu alongai thlak saka Israel te hne chia an oma surya lalin an mani a hne chia zia chu a moreng si a ti chuan lalpan Israel ho te chu chandam tu a pe a chu ti chuan surya ho te hnuaya anom chu an chhuaka Israel thla te chu tun ma ang bok khan an mani in lama an omle ta hle hle a ama ero chu Israel te thil ti swal tira ati zero bo ama chung te ho swal na te kha an kalsan lova an la ching tareng zoka tin samari khwa a chuan aseri po chu ala omreng nge nge a zeho a haza chu ami te zinga sakor chung chuang mi somnga le tolai lir som le sipai sing khati lo chu nei a phal saksi lova surya lal chuan ati boral veka vaivut chil dip ang main asiamani ti chuan zeho a haza chanchin dangte athil ti zong zong te athil ti theizia te chu Israel te lalai thuziak na buwa achuang ani lom ni tin zeho a haza chu apile put hne na amu hilta a tin samari khua a an phuma tin afapa zo asa chu a ai o in alalta a Israel zeho asa zudalal zo asa kumsum thumle kumsari alal kumchuan zeho a haza fapa zeho asa chu Israel te chunga samari khua an alal tana kumsom le kumrukalala tin lalpa mitmu a thil thalo tak ati thina Israel te thil ti swal tira ati nebata fapa zerobo ama swal na zong zong te kha akalsan lova ala ching tareng zoka ti chuan zo asa chanchin dangte athil ti zong zong te zudalal amazia abeilaya athil ti theizia te chu Israel te lalai thuziak na buwa achuang ni lom ni tin zo asa chu apile pu te hne na amu hilta a tin zerobo ama chu alal thu thenga athua tin zo asa chu samari khua a Israel te zinga an phuma Elisa athi tin Elisa chu athi puina tur natna in alo na to a ti chuan Israel lal zo asa chu a hne na azukala atra a kapa Israel te tolai lir le sakor chung chuang mi te hen tu ati a tin Elisa chuan a hne na thalngul le thalte hanlate ati a tin thalngul le thalte a hanla a tin Israel telal hne na chuan thalngul kha hanchel te ati a ti chuan a hanchela tin Elisa chuan lalkut chunga akut ngata tin ani chuan chaklam tukver han hong te ati a tin a han honga Elisa chuan kapro ati a tin a han kapa tin ani chuan lalpa hne na thal surya ho hne na thalani kha a phek khwa a chuan surya ho te chu boral der khopin hne don nia ati a tin thalte kha hanlate atile a ti chuan a hanla a tin Israel lal hne na chuan leikha han chunte ati a ti chuan voi thuma chuna abang tamaya ti chuan pathian mi chu achunga athin rim ta a voi nga voi ruklai I chun tura sin ni le ti chuan surya ho te chu boral der khopin hne turani a ama ero chu surya ho chu voi thum chau hne don ani tak hi ati a
tin Elisa chu athia an phum ta a tin kumalo ve hian mo a pho pol te chuan an ram chu an ron run thina tin mi pakhat an phum don lai takin heti hi ani a ngai te mel ma pol pakhat an han mu a ti chuan chu mi chu Elisa thlana chuan an thlak tamaya tin aruang chuan Elisa ru te chu azuk del vele alo nung le a ading tamaya Israel le Syria indo tin Syria lal Hazael chuan je ho a haza chana chuan Israel te chu a hne chhia renga nima sela lalpan Abraham hne na te Isaac hne na te Jacob hne na te thu a thluna wangin anmani chu akhonga ya alai na ta angai saka anmani chu atiboral du lova a hne na ta alapai thadu lo chewa tin Syria lal Hazael chu athia afapa ben hadada chu a ai o in alalta a tin Zehoa haza fapa Zehoa sa chuan Hazaela fapa ben hadadan apa Zehoa haza aruna khua alak sakte kha achu sak le a zo asa chuan vui thuma hne a Israel ram khua te chu ala le a bung som palina Zudalal Amazia tin Israel lal zo a haza fapa zo asa kumni alal kum chuan Zudalal zo asa fapa Amazia alal tana alal tan ter chuan kum som ni le kum ngami ani a Jerusalema kum som ni le kum kwa alala anu ming chu Jeho adini Jerusalem mi ani tin lalpa mit mu a thil fel tak ati thina apu Davida ero chu atluklo apa zo asa thil ti anga piang ati ve thina ama ero chu mun sang te zong the thang bo ani chuang lo mun sanga te chuan mi te chu an la in thoin rim tui an la hal reng thin tin aram chu a handin he vele heti hi ani a ami te apa lal thattu te chu a that ve thunga ama ero chu chung twal thattu fa te chu a that lo mosia dan buwa fa te awangin pa te ti hlum tur ani lova pa te awangin fa te ti hlum tur ani heklo mitin ma ni swala wangin an thi tur ani ti a lalpa thupek dan ziak angkhan edom ho chu chirwa ma sing khata thata sela khua abeya ala a ahminga chuan zokthil ati a tun thlengin an lati ani tichuan Amazon Israel al Zehua fapa Zeho az hazafa Zeho asa hna ho te mai chana ilo in ente ang ti in mi atira tin Israel al Zeho asa chuan Zudalal Amazia hna Lebanon tlanga hlingin Lebanon tlanga sidar hna ifanu khaka fapa nupuya nei tirte khaiti in acha a tin Lebanon tlanga ramsa alokala hling chu aron chil thuta der maya nang hian edom ho chu in hne ngei taka iril ru alo chapota ani hi I chapo kha tompui hle meiro nang le zudaram chop chopa chiatna itana thalo tur thil engatan nge I chho chwa don ni ti in mi atir ve a nima sela Amazia chuan alongai thadu lova chuti chuan Israel lal Jeho asa chu ahan chowa Zudalal Amazia nen chuan Zudaram Betsemis khwa a mai chana an in en tange ya tin Zuda chu Israel teglaka alo tlom ta a mitin mani in lama an tlan ho ta thewa tin Israel lal Jeho asa chuan Zudalal Ahazia fapa Jeho asa fa Amazia chu Betsemis a chuan amana Jerusalem khwa a akala Jerusalem kul chu Ephraim kul kongka atanga kul kil kongka thlengin tongzali zet atichima tin lalpa inami le lal inaroda khom na ami rangkachak le tangkarwa le bungbel zongjong a oma piang ala a hrenga tang tur tenen tin samari kholama a hole ta a tichuan Jeho asa thilti chanchin dangte a thilti theizia te Zudalal Amazia abei thu te chu Israel telalai thuziang na buwa chuang ni lom ni tin Jeho asa chu apile pu te hne na amu hila samari khwa an Israel te zinga an phuma tichuan afapa Jeroboam chu a ai o in alalta a Zudalal Amazia athi Zudalal zo asa fapa Amazia chu Israel telal Jeho a haza fapa Jeho asa thi nu in kumsewom le kumnga aladama tichuan
amazia chanchin dang tele zudalal telallai thuziak na buwa achuang anilawm ni tin Jerusalem khua a ama an phiar ru a tichuan lakis khua a atlana nima sila lakis khua a chuan mi an tira chuta chuan an thatta a tin arwang chu sakorin an kalpuya apile pute zingan davida khopui Jerusalema an phumta a tin zudami zongzong ten kumsom le kumrukmi azaria an shruaya apa amazia aya lala an siamta a ani chuan elat khua chu asiam thale a zudarama atel le a chumi hnuwa chuan lal chu apile pute hnena amuhil ta a Israel lal Jeroboam apahni na zudalal zo asa fapa amazia kumsom le kumnga alal kumchuan Israel lal zo asa fapa Jeroboam chu kusamari khua a alal tana kumsom li le kumkhatalala tin lalpa mitmua thil thalo takati thina Israel ti thil ti swal tir tu ni bata fapa Jeroboam swalna zong kha kalsan reng anei lova lalpa Israel ti pathianin achia hlo gat hepar mi amitaya fapa zol nei zona manga thu asoi angkhan hamat luna atanga araba tuifinria thingin Israel rama atel le a lalpan Israel te omzia chu anas em mai ti ashasi a khwa khirle khirlo te po an si lova Israel te tan pui tu tur tu ma an heklo lalpan Israel te ming hi van hnuaya hian ati chimit hlo don ti zong asoi lo renga zo asa fapa Jeroboam mangin achandam ta zo kani tichuan Jeroboam chanchin dangte athil ti zongzong te athil ti theizia te aral be thu te tunma a zudaram chan ni thin damaska le hamat khwa Israel te tan alo lak sak le tak thu te chu Israel lal te lalai thuziak na buwa achuang anilawm ni tin Jeroboam chu apile pu Israel lal te hena chuan amuhil ve a tichuan afapa Zekaria chu a ai o in alalta a bungsom pangana zudalal uzia Israel lal Jeroboam kumsom hele kumsari alal kumchuan zudalal amazia fapa azaria alal tana alal tan tir chuan kumsom le kumrukmi ani a Jerusalema kumsom nga le kumni alala anu ming chu Zekoli Jerusalem mi ani tin apa amazia thil ti anga piang ti ve in lalpa mitmuwa thil thatakati thina ama ero chu mun sang te zong the thang bawani chuang lo mun sanga te chuan mi te chu an la in thoin rimtui an la hal reng thin tin lalpan lal chu aron hremta a chuti chuan a thi ni thlengin alo phara in sanga a omta a tin lal fapa zothama chu an ramami te ro rel sakin in chung lam ho tu a omta a ti chuan azaria chanchin dang athil ti zongzong te chu zudalal te lalai thuziak na buwa achuang ani lom ni tin azaria chu apile pu te hna chuan amuhila tin apile pu te zingan Davida khopuya an phumta a tichuan afapa zothama chu a ai o in alalta a Israel lal Zekaria zudalal azaria kumsom thumle kumriat alal kumchuan Jeroboam fapa Zekaria chu Israel te chunga samari khwa an tharuk alala tin apu te ti ang bok lalpa mitmu a thil thalo takati thina Israel thil ti swal tir tu ni bata fapa Jeroboam swalna te kha akal san lova tin zabe sa fapa Saluman ama aphiaru a mi puite ma a abeya athata a ai o inalalta a tichuan Zekaria chanchin dang te chu ngai te Israel lal te lalai thuziak na buwa chuan achuang ani chu lalpan zehua hne ifapa te chu chuan lina thlengin Israel te lal thuthenga an thu ang ti thu asoi kha ani tichuan chu tiang tak chu alo ni tange renga Israel lal Saluma zudalal uzia kumsom thumle kumkwa alal kumchuan zabe sach fapa Saluma chu alal trana Samari khwa a thakha chunga lala tin gadia fapa Menahema chu tirza khwa atangin han chowa Samari khwa a akala zabe sa fapa Saluma chu Samari khwa a chuana beya athata a ai o inalalta a tichuan Saluma chanchin dangte a phiaruk na thu te chungai te Israel te lalai thuziak na buwa achuang ani chuti chuan mahan Menaheman tirza atang chuan tipsa khwa le achunga omzong le aram te chu abeya an in hon lo awangin abeyani
chung naw pai le hmeichhia zong zong chu apir thera Israel lal Menahema Zudalal Azaria kumsom thum le kumkwa alal kumchuan Gadia fapa Menahema chu Israel ti chunga lal tana Samari khwa a kumsom lala tin lalpa mitmuwa thil thalo takati thina Israel ti thil ti swal tir tu ni bata fapa zerobo ama swal na tekha adam chung na kalsan lo Asuria lal pulan anram chu aron beya ram chu ane nge pui theinan Menahema chuan pula chu tangkarua talin sanga pe a tin Menahema chuan Asuria lal pe katan Israel mi nei nung ho zong zong laka chuan tangkarua sekel somnga thewa akhona chuti chuan Asuria lal chu a hole a churama chuan a omreng lo ti chuan Menahema chanchin dangte a thil ti zong zong te chu Israel lal te lalai thuziak na buwa chuang ani lom ni tin Menahema chu apile pute hne amu hila ti chuan a fapa pekahia chu a ai o in alalta a Israel lal pekahia Zudalal Azaria kumsomnga alal kumchuan Menahema fapa pekahia chu Israel te chunga Samari khwa an alaltana kumhni alala tin lalpa mitmuwa thil thalo takati thina Israel ti thil ti swal tira ati nibata fapa zerobo ama swal na tekha akalsan lo tin asipai ho tu remalia fapa pekan ama chu aphiaru a Samari khwa alal inakula argoba nen arie nen athatta a anena chuan gilit mi somnga anom ve a ti chuan pekahia chu athata a ai o in alalta a ti chuan pekahia chanchin dangte athil ti zong zong te chu ngai te Israel te lalai thuziak na buwa chuan a chuang ani Israel lal peka Zudalal Azaria kumsomnga le kumhni alal kumchuan Remalia fapa peka chu Israel te chunga Samari khwa analal tana kumsomhni alala tin lalpa mitmu athil thalo takati thina Israel te thil ti swal tir tu ne bata fapa zerobo ama swal na tekha akalsan lo Israel lal peka lain Asuria lal tiklat pileseran izon khwate abelmet maka khwate zanoa khwate kedes khwate hazor khwate Gilead le Galilee ramte Neftali ram zong zong chu ala a tin Asuria raman sala ashwaya tin ela fapa Hosean Remalia fapa pekachu aphiaru a abeya athata Uzia fapa zothama kumsom ni alal kumchuan a ai o inalalta a ti chuan peka chanchin dangte athil ti zong zong te chungai te Israel lal te lalai thuziak na buwa chuan a chuang ani Zudalal zothama Israel lal Remalia fapa peka kumhni alal kumchuan Zudalal Uzia fapa zothama chu alal tana alal tan tir chuan kumsomhni le kumngami ani a Jerusalema kumsom le kumrukalala anu hming chu Jerusi zaduka fanu ani tin apa Uzia thil ti anga piang ti ve in lalpa mitmuwa thil thataka ti thina ama ero chu mun sang te zong the thang bo ani chuang lo mun sanga te chuan mi te chu anla in thoin rim tu yan hal reng thin lalpa in kongka chhakta jok chu asiam tha a ti chuan zothama chanchin dangte athil ti zong zong te chu zudat lalte lalai thujiang na buwa achuang ani lom ni chunglai chuan Suria lal Rezina le Remalia fapa peka chu zuda ho be turin lalpana tir tanta a tin zothama chu apile pute hne na amu hila apile pute zingan apu Davida khopuya an phum ta a ti chuan a fapa a haza chu a ai o inalalta a bungsom parukna Zudalal a haza Remalia fapa peka kumsom le kumsari alal kumchuan Zudalal zothama fapa a haza chu alal tana a haza chu alal tan tirin kumsom hni mi ani tin Jerusalema kumsom le kumrukalala apa Davida angin lalpa apathian mitmu a thil thatak ati velova Israel te kongzo chu azo ve a ani lalpan Israel thla te ma a anho chwa tak namten thilten omtak anti thin angin afapa meya alu tira tin hun sanga te tlanga te thingring tin hnuaya te a in thoya rim tu ya hal thina ti chuan Suria lal Rezina le Israel lal Remalia fapa pe kachu
Jerusalem beiturin an han chowa ahaza chu an han huala nima sila an hne theilova chunglai chuan Surya lal Regina chuan ilat khua chu Surya ramatan alalea Zudate chu ilat khua ata anut chuaka tin Surya ho chuan ilat khua chu an valua tun thlengin an la oma chuti chuan ahaza chuan Surya lal tiklap pileserat nena ichhia hlole ifapa kani alom mi beitura lo thok Surya lal kutata le Israel lal kutata hi mi han chan chuak te khai ti in mi atira tin ahaza chuan lalpa ina tangkarwa le rangkachak oma piang lal ina roda khom na ami ne na la a Surya lal hne na lom mana athona tin Surya lal chuan athu soi chu alo poma ti chuan Surya lal chuan Damaska khwa chu a han beya ala a ami te chu kir raman sala ashwaya Regina chu athata tin lal ahaza chu Surya lal tiklak pilesera beturin Damaska khwa a akala Damaska khwa amai cham chu avahmu a ti chuan lal ahaza chuan chu mai cham lemle an siam dan ang chi a en ton tur puithiam uriza hne na athona tin puithiam uriza chuan mai cham a han siama lal ahazan Damaska khwa atanga athon ang chi a chuan puithiam uriza chuan Damaska khwa atanga lal ahaza lo hole ma in alo siam man diama tin Damaska khwa atala lo thlenin lal chuan mai cham chu a han hmu a tin lal chuan mai cham chu a pan hnaya a han lon chowa tin mai chama chuan a hal thil hlante halin a changphut thil hlante a hlana a intur thil hlana leya a remna thil hlante thisen chu a thea tin lalpa ma adar mai cham amai cham le lalpa inkarami in mazon ata chu ala sona amai cham mar lampanga chuan ada ta a tin lal ahaba chuan mai cham lian puya hian jing halral thil hlante tlailam changphut thil hlante lal halral thil hlante a changphut thil hlante kanrama mi pui zong zong halral thil hlante an changphut thil hlante an intur thil hlante nen hian halin lanla tin achunga chuan halral thil hlan thisen zong zong le in thoina thisen zong zong chu the ang che dar mai cham ero chu ka biang na tur ani ang ti in puithiam uriza chu thu ape a chuti chuan puithiam uriza chuan lal ahaza thupek ang zong zong chuan atita a tin lal ahaza chuan hun chan khuar te chu ati chhia a in silna bel chu ada sona a hun na dar sebong pa ata te tuizem chu ala tha a lungrem chunga a hunga tin cholni atana chung nei kong ina an siam le pon lamalal lu na chu Surya lal awangin lalpa ina athak thleng ta hlawa ti chuan ahaza thil ti chanchin dang te chu zudalal telal lai le khabua achuang anilom ni tin ahaza chu apile pu te hne na amu hila apile pu te zingan Davida khopuya an phum ta a ti chuan afapa Hezekiah chu a ai o in alalta a ti hian lalte pahnih na bung som paruk thleng kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak thau ro se amen